Nang zawng i kal ta. Kei erawh he favang boruak thiang tak hian i zawn thlah zai min rel tir thei mawlh si lo. Nang zawng i liam ta. Favang ah tal kan sul hnu chhui kir ve thin ang che maw. Hal favang len ko eng ri riai hnuai ah Chul mai lo se vang lai nun ngaih lai mi u Min vei ve la duh ten ka chawi na che. I thai kawi thutin di mai zawng a tawk lo. Eng dang reng reng hian lunglai a luah mawlh lo. Aw hei tlai ni tlak dawnah mawmrang kham ni na rawn chhun leh ut mai a tunah hian ni a her liam tep a khi khi lampang hian a awm a hei pangpar pawh mawi leh tawh khawp mai ti hianin hmun hrang hrang atangin a rawn tlawh ve neuh neuh tawh a tunah hian tunah pawh hianin tlawh tu kan nei mek a saw lampang ah te chuan thlan la he lampang ah te hianin a hmun hi kan rawn update leh zuai a ni hei tunlai chu kan kalsan hlei thei lo pangpar hmun hi a mawi a ni ang e a mawi bawk a he lampang hian kan en leh lawk ang a hetah hian mahni chawlhni kan vlog khanin min tam lutuk a chip chiarin kan ti lang hman lo a. Muang changin kan thlir ho lawk ang ti hianin a hmun fang ang angah khan lo in ngai phawt mai ula hei ka hmanhmawh lo theh mai nia muang changin kan vlog ang a car ah ka lut a tunah pawh hian hetian mawm rang nen khianin a inhmu mawi em em mai a ni a mawi lutuk tih mai loh chu hei a rawn tlawh tute pawh hian oh sorry a va thuk ve khan khalai kha eh hui hei chhu tlu tep alawm a hmun hi a mawi mai bakah a hahdam thlak an tia chung te chuan review dan a ni hei kan lo zawt ve zel a a man hla an ti khawp mai he lampang hi kan kal leng a hei. Hetah hian thianin awm et ut mai a ni. Aw e mawi lutuk hei mawi rap thlak khi ni rawn tla dawn a eng suar suar mai a ni. Khua dur deuh nge ni nga hei ti hian han en ula lai phei hi an en zuai zuai ang hei a pangpar hi mawi em em mai a ni pangpar ngaina tam takin a awm tih kan hria hei kan video aw hei thlan in lak sak a hmun hrang hrang tangin ti hian a rawn tlawh zel a tunah hian dar nga ri tawh dawn a chuan a rawn kal duh tur pawh khan riak a rawn kal kha fu ni lehlang chuanin A tough mah mah helai hmun chu Aizawl atang chuanin Saitual khu hnai mai a, Saitual leh Phulen inkar hi kawng te chhiat avangin tlan chhung a rei a, helai hmun hma vel rawn fang leh duh tan khan chuan hei a la par mawi em em a ni. Heta hi ti hianin kan thiante ho pawn hei shooting an nei ve zel a, par hi mawi khawp mai hei tlai lampangah pawh mawi khawp mai. Aw tunah hian Darli leh minute sawmnga pasarih a nia hei khua hi thim chak khawp mai a helai hmunah chuan hei Hmun hrang hrang tangin an rawn tlawh a, Aizawl atang te pawn kan thiante ho hei shooting an nei mek a, helai hmun hi lehlang hi chuan buaithlak deuh hlek a ni, Aizawl atang hi chuanin Tuivawl leh Saitual inkar khu kawng khu chhiah tlan chhung a rei phian a hei, rawn tlawh duh te pawh khanin rawn tlawh duh te pawh khanin riak a tlawh kha fuh viau a ni zan khat han riah zeuh kha maw. Lehlang hi chuanin tlai dar thum dar li vel hi ni tlangpui an thlen hun helai hmunah ni tla hma sia a rawn tlawh zel duh tan pawh riaka rawn tlawh kha a fuh viau a ni a mawi khawp mai tunah hian tunah hian dar engzat nge sir dar ruk ka ri tep hei sahrawi te thlamah bai kan chhuang a nih hi miss te ho nen isa muani Thakima aw electric venga kan thian te ho phulen ah bai chhuang tur erawh kal vang a hlut hmel bik tur mai an bai kan chhuah lai ka rawn ti lang zeuh zeuh ang aw hmuhnawm dawn ania keparil tram tawh khawp mai hei a muani saw chawk khawrh mek a. Sahruai te thlamah hian kan dine out nghal ni mai rawh se die out maw vawiina pangpar kan en kha hei an la awm char char a ni chaw an ei dawn tui dawn khawp mai hei thlam hi nuam riau a ni hi chawhmeh siam thiam khawp mai saw ball te nen ti deuh hlarh hlarh mai a saw lai sawn bai mai an bai kan la hmeh bik dawn a nih hi. A tui dawn hle mai in ei ve chak tak hian ti lang zuai zuai tun anga mai an bai hi a hlu a hlu khawp mai aw vang tawh maw hei mai te te nen a ropui khawp mai helai hi bawh a awm bawk a. Umm chu Trike a rawn au che nia au let ve rawh a rawn au che kha ti ringawt ila ram riak theuh a nih kha a hlauh hmel a chu hei sahruai te thlam hi kan ti lang lawk ang e helai hi tap a nia in lo hriat loh chuan hei hetah hi hmarcha pui te tihianin a pho a chi tur a dah a nih hi hetah hian thing a dah bawk a hei no nen ani hi thlam a nei zau khawp mai a helai reng an ti lang lawk ang e zanah chuan pangpar hi lang vak thei tawh lo khu pangpar rawn lang che che saw kan chaw eina tur saw tui dawn a ni kan ei ang. Hei sarhawih te thlam kan chhuah san dawn kan puar bawk a kan lawm khawp mai aw hei a muani te ho Aizawl an chhuk thla leh dawn a ni tunah dar sarih la chuan dar riat a ri tep tawh ang ka ring ṭike a move ang aw. Sitting an nei mek a ni hei tunah hian an buai khawp mai saw a uluk khawp mai ka pu chuan saw ni tla tep a duai chuan kan tlai tep a ni vawiin hei aw hei feh haw ho pawh hian haw na chang an hre lo a ni helai hmunah chuan an en ngawih ngawih zel mai tihian darkar chanve tal chu tihianin pangpar leh chheh vel hi aw. E lampang hi lo lang sela pangpar organizing committee lampang pawh hei heta hi an thu thap mai u ram te hi fem le ram luai hi he lampang ah hianin an rawn tlawh zel a hei pikhual kan nei belh zel a khuta khu tluangpuia te nupa ka hmu tlat mai khuta khuan hah khawp mai. Aw vawiin hi thawh tan ni nia hei pangpar hmun pawh tlawh tu neuh neuh an awm leh tawh a hei heta tang hetah hian a rawn kal rawn kal rawh helai hian Aizawl lampang tang ten hei an rawn kal leh tawh a ni tihian rawn en a helai hi tunah hian dar thum leh chanve vel a nia a hmun hma nuam khawp mai a nawm hun lai tak a ni khua tha bawk a he lampang hi kan thian te an awm hei pil kak mai a ni helai hi view hi nuam em em mai helai taka hi. Saw lamah sawn rawn thleng hlawl a saw khan in lak mawlh mawlh bawk a he lampang hian an awm bawk a ni hei vawiinah hian hei shooting mai bakah hmun hrang hrang atangin a rawn tlawh a hei Aizawl lampang atang te eng nge in hmuh dan thianpa min hrilh theih lawk thei em a pui khawp mai nuam khawp mai hei aw tlang view leh pangpar zawng zawng lai hian aw a nuam khawp mai. Ok a lawm awm e chuan i mawmrang hi vawikhat hmuh na a ni em? Aw ni e vawikhat vawikhat na vek a nia. Enge a pangpar hi i hmuh dan a mawi ti em? Mawi khawp mai. Umm hei bike in rawn kal vang vang mai kan lawm lutuk e aw hei thian tho he lampang hian ti lang ila hei engzat nge ni hrim hrim a? Mahni hi pali kan ni. Eh chuanin Aizawl vek. Aw pakhat hi sai tual a ni. Eh ah. I vawi khat hmuh na mi nge khulam tray hmu tawh tho mawm rang hi hrim hrim in kal deuh zuk tawh maw an an lawm lutuk hei an rawn fang vang vang a hian ti lang zuai zuai ang an lawm awm khawp mai ale aw vawiin hi hei ni 25 ania Aizawl lampang train tlawh tu kan nei a kan hmaah hianin UHT a hnam tin khum a MPS a tunah hian Mizo Photographer Society a kan finance kan hmu hlauh mai a ni a rawn tawi awm a hei vawiinah shooting an nei dawn a enge a hmun hmai hmuh dan hi min hrilh thei em? A tha hei a tha ka tia nuam ka ti khawp mai hei mawm vang tlang te hei a hemi tlang enge tinge kan ti ang. A view a maw? Aw a view in thelh mawi lutuk hei. Aw Lungte kan ti lang zuai zuai ang thian. Landscape ang chim chim te chuan hei helaiah pangpar a lo awm bawk a, hei hianin a tlang mawina hi hetia kawngpui ruak ni mai lova pangpar lo awm hian a ti chawi ka tia. Tun hma a mawm rang tlang ngai hlu vak lo tan pawh khan pangpar vang hian mawm rang tlang hi an hriat phah dawn a ni. Ka chu hlu ka ti. A va lawmawm ve tawh hei feedback tha tak kan dawng a chuan ih hemi hmun hma hi i vawi khat rawn kal na nge mawm rang hi vawi khat hmuh na a ni em? Ai mawm rang hi chu vawi hnih thum chu ka hmu tawh a ral atangin mahse hei hetia a ram i ti mai ang tak hi chu helai hmunah hi chuan vawi khat na. A nuam i ti em? Ti khawp mai aw hei zan hi kan riah thei hmel si lo a riah chak awm khawp mai. Aw kan lawm lutuk e. Kan lawm e. Aw. Buai khawp mai chu khawp mai ka tep a duai chu kan tlai tep a ni vawiin hei zar ten saw suti kan nei dawn mek a darli leh 15 vel a ni hei la mawi khawp mai lampang pawh hei. He lam pawh hian thla lo la bawk a. Aw hei kan video Pu Jela hmahruai kan hmu hlauh mai a helai hmunah eng nge helai hmun te hi i ngaihdan min hrilh ve reng reng thei em? A ropui khawp mai a hun laiin kan kal hman lo zawk a ni. Chin zel chin ka hria zin kawng te pawh ti nuam dawn a lai lo duh te tan pawh a ni sa maw. Chuanin nangmah hi i phur em i hmuh khanin hma lak chhunzawm zel tlak ni ni ngai em nangmah khan attractive che em? Helai hi a location hi fuh bik a, hei kan hnungah khian mawm rang tlang kham mawi lutuk mai Mizoramah te pawh hei kham lar a nia. Hmun dangah te pawh til a mawi dawn tho a amaherawh chu helai hi a location hi fuh riau in ka hria. Hian mi te pawh hip ve te pawh ni mahna chhunzawm tlak ni ngai pui thawiin maw nang kum chuan zar dam a ni chuan. An lawm lutuk e hei. Awle. Aw hei video kan hmuh ang hianin tuna lam ho hi hei pavalai ho an ni a lenpar hmunah an lam nasa khawp mai hei nuam an ti khawp mai hei hi an bu lak ni niin ka hria hei kan rawn ti lang zuai ang a nuam an ti khawp mai helai hmun hi hei tunah hi chuanin kan sawi ang deuh khan a chuai der tawh mai a ih hun bik a par seasonal flowers a nih vang khanin ih November lampang thla tir lampangah hi chuan a chuai tan chu ni deuh mai a October thla tawp lamah khan a par vul a a par chhung hi rei lo em em a helai hmun rawn tlawh an chakna em em pakhat a chu hei chhak tlang dung mawm rang view point kan nei hi mawm rang hi A hmuhnawm em em a ni, ni tlak dawnah phei chuanin awm rang boruak ringawt pawh hi hei a chhen fak awm em em a, nuam em em a. A duh tan kha chuan rawn la kal ula, hei tunah erawh chuan pangpar te hi chul tawh a ti hianin kum lehah hei aia zau zawk leh nasa zawk hianin kan lo ching uar anga Mizoram mipui zawng zawng te kha rawn kal vek ro kan sawm vek cheu helai hmun ngaina te tan chuan hei E, favang boruak a nuam leh dawn e, kum lampangah hma kan la zui leh tur a ngai la, hei a nuam khawp mai. Nang zawng i kal ta. Kei erawh he favang boruak thiang tak hian I zun thlah zai min rel tir thei mawlh si lo. Nang zawng i liam ta. Favang ah tal kan sul hnu chhui kir ve thin ang che maw. Hal favang len ko eng ri riai hnuaia Chul mai lo se vang lai nun ngaih lai mi u Min vei ve la duh ten ka chawi na che. Aw ka video mi lo thlir sak tang tang thin tu te in za vaiin lawmthu ka sawi a, ka video hi lo share ula lo like ula lo subscribe ula video danga inhmuh leh zel kan tum anga lo hrisel tha ula anih phawt ule ka lawm lutuk e aw.